lấy rol zun ziak tu ama khol ring nupui nei ve to tura du sakna chiar sen lo kan don to nu khotlang riat puya senior chan chang to le a over thei apianga over to sarkarin na alak dona SD tan kumnga an ngai na thiam chung po a over to tho din mun atang hi chuan nupui chu soilo ngai warung throng tur tak mial po hi asak tlat to ani mihring voi khat piang ve to chuan tlei rol thar lak le nulat tlangwal lai lak hi an tong vek an ti thin ma se tun ang din hmuna hi chuan eng lak ma hian min muak to lo tar a chi ani to mai ome na za pui om lo tak kan neya lir thei po kan mu ve phak china chuan kan du ang thlap kan kol ve tri theta eng huna po kan dine out mai theya suma zong boina a om mol lo musical instrument po atlang lon chu kan kol ve biai maya nupui ti lo chu kan nei vek ani bere nung lama sabar kan thian pa pakhat higher secondary lama zirtir tu hi a oma chumi zar chu zoin tlei rol tu om tak mai ka tong ta hlau mai le ma se tlei rol ngai zon set zong ti na mai alo ni hau lo mai pol som pani zirlai ani a fela a puitlinga engkim mai hi abu ang thlap ani kei ve zong alaka chuan nausen piang nim ang mai kani a kum chiar tama upat le zote upata upat hian mangai na konga chuan kongro alo sulem lo ani a upazok hi kan ti taw bar reng mai ani nundan du dan engkim a in thlau tak seta ei du zong chenin a in ang lova nuam tui zong le kan hlim pui po dang takani kan tlangwal tran tir lai malam hun thira du thu sam tin reng ne na khovel kan ma chon lai nen chuan in thlau tak hi ani ringot mai leile van hi ani ringota eng emazong tak chuan kan han in murem viawa achangin haute a kan in ti taw le a naupang chi ang maya a om changla atam chu tlei rol chu du omin phulo te ma ila mang an pui chang ka nga mai rim adu lo bura len chua a thalela a kholo zong le a lep ler zongin a ompo ani chuang lo asa hok ve shim ni berin ka hrethin katan chuan ka thian pa zara nunglama sabar ang mai ani ti hi ka hai ngai lo hetiang tlei rol tu om lutuk hi kalaka an thonem thein ka ring ngai lovani beidon to lama tona chuan a thalutuka asang ema ka phak lo ani berin ka ria do thei apoimo thluk zetin in du thiam pride apoimo a in buk tok balance riat ero angai ngang mai chocolate cold drinks man thiam angaya thingpui hang le kurtai ero ari mara riat po athiang lo bur Domino's KFC food truck ti vel riat bel le ero angaya ni keini cho ei puar pengponga dine out mai tum thin tan chuan asak tral mai round le right mai la ti hi athunon ani bera kan tlei rol thar chu alim chuan right kan ti velova round kan ti maya chuti lai chuan city bus po alani lova town bus vek alani town bus chuan kan round ve thin ti thu ka han soite chuan makti mel zeta min en chung hian chuna mo te hi ati he ho mai thina kan nin khuang rual lo ngang mai chu mangai na chau chang choin in soirem kan han tum te reng ania le engkim hian hun bi an nei veka nunglam atanga an konga ko hunte pek dak hunte kai hunte an dara ko hunte thut dun hun le in matona thut hun adang po atam mai heng zong hi a hun bi thlapati atrula du huna fiam thu tho athiang lova mak deuh mai chu ngai sak mi alo anga lan hun te thlengin a om hetiang ka soi wang hian leirol mangai hi phurrit le ha thak el tianga kan ngai palang ti ka hlau dewani chutiang ani lova a hlim omna tam tak a om ve bokani engma zeb le thup an nei lova an ni na angin an lang topa an du zong an soya an du lo zong le an ngei zong an huat zong thlengin an soi bora engma an rereng tak lem hlei lova
ti hre le poisak an nei lem lova an du na zona chuan tra mai po an hre lo rin om turin min du a an ma ni chuan tlangwal dang han flat mai te chu an hre lem lo mai thei helai hi chu ka hre chiang chia lo one night stand ero an soilar viau zel ani na taka chuan ke ni wal senior deuh to te chuan tiam tlate ti hun mol hi kan ngak lela mut mo nar mo a kan lo nei thin le kumte a thlir taka kan lo thlir thin kha ani a amo love chu kan lung kham ram chu in thla rung takin kan han soi ve nuap nuapa trong kam thiam zong zong som khomin ne ngei tumin kan han be ya mathematics lam nen tuna in nein fa nei ngal po ni ila ti in kum kan han chut vela he subject hi in hir ngau na subject ani kum ni thum chu min ngak mai la kan graduate ve photanga ashim shimin midang po nei don la izon chungin kum ni thum chu aral don tho tho alom ti bokin min han hial le a kum som ngaral kai lek lek to hi kan ti taw le nge thin ani fui tu an nei ta emo ti tur hian hetiang lam han soi hian trong kam an thiam em maya ngai no bai tak thu tak ron si lo nial rim du a abob loka lak don po a lak rem mi alo hian thu an chak chuak thiama a hun te a han nui sen te min han nek deuh sal dan te hi zuk thiam riau pe kamale mak takania a chang chuan ama awang hian ka oma ka chevel mai ni in ka in hre hial thin mi pa kan chet pel pheng phung na hian ani zong a chefel thlapa a hun a hre ema ti tau hun tlom hun thin rim hun engkim hi a hre vek mai ani chu aman rolian ber ni hialin ka hria ka pian cham phaphak lo thleng sela thilpek eng emonen sikul tan bo mewin ka pi sa a min ron thong thuta chu chuan ke ni ang nun kho har ngai sak tu nei to vak lem lo thin lung chu a sor fe ta thin ani ber ome patling pension trep to hian pute bula chuan lam farha te siamin office kan chu asan le nge thina chu alom tleirol zun chu soitur tam tak a omang thin lung po a mutlang vek theyang a ti mai tura min han mel ko dan te tlom lo theilawa min siam thiam dan te patling pui mai fa te rol lek laka kan han pangchang tlat mai de hi mak dewania ngen ngol taka min ve thlem dan hian tual that tur pon min ti se kan hre ngu tange mo chu kati rum thin hei hi mei che chakna thuruk chu alo ni ngei don hi Greek nu la mel tha Cleopatra te Helen of Troy te thlengin ka ngai to a siam tu hian mei chi a hian thil in thup soifia lei thei lo ro pui el tiang alo da ani ti hi phat rual ni in ka hreta lo nu thloi zuna uai ana ti te chu ti mai zon phur zonga tleirol zon phur tlukana a om lo nu thloi te chuan min lo tlon chang te an nei zoka tleirol chuan lo an nei ve lo in then te hi an chau hiam reng emo ti mai tur hi ani a han in mu thiam lo deuh ila an soya kan thiam lo hi alo ni le nge thin dynamite fuse toy te ang hi an ni a de pal hlau chuan puak thei reng an ni nu thloi zun te ka pi zun te thlengin ka uai to ka phur thut chuan kala soi zelang soi tur zong ku tul ma se du tok phot ila heng zong hi ama ka thian pa lai ku nga khorin nim product zara ka hriat ani keite lul hian hetiang tak hian tlerol ho hi ka bel velove he thu ziak tu ama kholring hi kan u nau zinga upaber dot tu ni in kum sang ni som pathum July ni som ni pani tlai lam da ni le minit som nga khan van kau na changin chatuan ram min pansan ani milim thei tak le fiam thu du em mai ani a abula om anuamin kan ti du zong apiang mai hi phur takin min soipui thina hetia akut chuak han chiar le ringot po hi kan tan chuan alung len thlakin kan ngai azual em ani nakina van hun nuama chuan kan in ton le ngei kan bei se ani ka u ama khol ring thu ziak lo hlut saka ale khabuti chua
mizo thu le hla lo le sak tu te zong chunga kan thin lung takin lom thu kan soimol molani kan lo me